Ka video hmasa te ah khan in lo en a, in lo chik a nih chuanin ka base bulah hianin zau deuh mai ti hian ka lo lai zawl a, heti ngai hmunah hianin green house kan sa dawn a ni. Kan green house sak dan tur hi Kew garden ang deuhin sak kan tum ang a, amaherawh chu sakna tur hianin quartz tam tak kan mamawh dawn a, quartz farm kan nei dawn chuanin emerald kan nei ngai a, tunah chuan emerald farm kan siam phawt ang. Kan starter base ah khanin emerald farm chu kan siam tawh a, amaherawh chu kha kha a tha tawk lo vangin tunah hian emerald farm kan siam a, villager tho kan hmang dawn a ni hetah pawh hianin hetah hi chuanin pumpkin leh melon kan ching ang a, chu chu villager hnenah khan kan hralh leng a, villager ho khanin emerald chu min rawn pe mai dawn a ni, amaherawh chu kan pumpkin leh melon kan neih ho kha emerald khat zela kan hralh theihna turin zombies ah te kan chantir leng a, heti lai ka laihna sirah hianin village a awm bawk a, village ah hian villager te kan lang a, tichuanin emerald farm chu kan siam tan ang a. Emerald Farm ka tih hianin Trading Hall tih te pawn ka rawn sawi mai thei a, a inang a, chhan chu Villager Trading nan khanin kan hman tel ve vang khanin Emerald siam nan hmang mai la, Trading Hall kha a ni. Umm, ka lo sawi pawlh palh a nih pawn in lo hrethiam dawn nia. Umm, ka tawng hnem ta hle mai, tunah chuanin ka tawng tawh lo ang a, hmanah ka thianpa kha Villager Trading Hall sak dan te sawi fiah turin lo sawm lei la. Umm, tunah i lo sawm ang. Hello, hello. Aw. Min sawmna duam tak avangin lawmthu ka rawn sawi e. Tunah chuanin Villager Trading Hall kan lo sang a. Villager Trading Hall hi ka sa thiam lo a, mi sak dan ken tawn a nia kei pawh. Amaherawh chu YouTube ah hian sak dan a lo awm a. YouTube a satu hi Blowzer X a nia. A sak dan video hi link ah nakinah ka lo dang a. A sak dan chuanin ti hianin block hi dang a. Chuanin tah khanin lever hi dah theuh ang a. Khan i lai anga chu a hei ti kaw zel ang a umm tikhanin redstone torch hi i dang a redstone dust hi dah leh ang a tah hian umm a siam dan ang kha chuan piston pangngai a hmang a gravity block a hmang leh thung a. Amaherawhchu kei chu ih sticky piston hi ka dang a slime tlem azawng ka nei vang khanin sticky piston hi ka dah dawn a ni umm lever hi tian ih i on khanin a inpawt thla a piston kha chuanin i off khanin a rawn chho leh a ni chuan tiang pawh kha tikhan a ni vek a chuanin kan tih duh kan tih dan tur chu heng kan ti ang a umm. Umm khan a ni a tah hian hemi ah tak hian villager ho an awm dawn a chuvang chuanin villager ho an chhuah theih loh nanin tah hian dah lawk ang aw umm trap door hi tiang kan dah theuh ang a tin trap door kan dah ang a umm chuan hetiang lai kan piston a kan power na tak zel a kha ah khan kan dang a trapdoor hi tiang kan dah bawk ang a umm kan off ang a chuanin a laiah tak hian iten a ni ang a chuanin sawi ang khanin hetiang lai zel hian villager an awm ang a. Han villager khan awm zel nga hemi trapdoor kan dah vang hianin an chhuak thei lo a hei an lu hi lo nula an chhuak thei lo vang khanin te hian an tang reng a chuan tah hian work station an tih nanin umm tunah chuanin composter kan hmang dawn a composter hi ting an dang a farmer vek an lo ni ang a umm engah hianin zombies ho kan la lut zel ang a kan dah lut ang a umm ti mai ila kan dah lut ang a. Zombie sawi name tag te kan peng a ni kinah chuan chun despawn loh nan khan kan duh a ni tikhanin hetiang hian kan sang a entir nan hei hi zombies a kan chantir duh chuanin tiang kan ti thlang a umm khanin zombies khan a lo sat ang a zombie villager a lo chang a hei kan duh chuanin hei kan ti thla ve leh thung a. Zombie villager ho hi ah potion of weakness leh golden apple kan pek khanin an trade kha lo tlem sawt ang a tlem ti mai ila umm enge kan chhan chhuak emaw kha an tia tlawm deuh deuh khan thil kha min rawn pe mai dawn a ni hetiang a nih chuanin tunlai a sirah khan pumpkin leh melon farm te kha kan siam ang a emerald kan nei char char mai dawn a ni amaherawh chu pathum lek hmang hi chuanin tam deuh a neih theih dawn lo a tam tawk an siam dawn a ni tiangah chuan umm hetiangah chuan phei teuh dawn a ni khan hei kha kha villager trading hall sak dan chu a ni a tunah chuanin survival ah khanin let leh tawng aw aw tikhan kan lo let leh ta kan hmuh ang hian tunah hian pumpkin leh melon ka lo ching a chuanin villager trading hall ka thianpa lo sawi ang khat te hian tiang hian ka lo sa teuh a umm. Tah hianin engmawni zat villager an leng dawn a. Chuanin heti lai ka mark na hi hi hemi chinah hianin umm farmer villager ho khan awm ang a chuanin hei heti lam a vei lampangah hianin mason villager ho khan awm ang a heti lai te te angah hianin villager an awm dawn a chuvang chuan heti lai hian villager pahnih ka lo dah tawh a villager breeder kan siam ang a chuan villager an piang apiang kha hetah hianin kan villager trading hall ah khanin kan thawn phei zel dawn a ni. Aw tihian villager breeder chu tihian ka lo siam a villager pawh tlem a zawng an lo awm tawh a amaherawh chu he villager breeder hi chhe nghal a hetah hianin villager pahnih awm tur a ni a villager te hi an mawl em em a an lu lian em em a an mawl em em a ni villager at zia hi kan hmuh duh chuanin video tawi te kan lo en lawk ang a. I va han mawl tak e. I mawl lutuk. Tichuan villager breeder chu ka lo siam leh heti ngaiah hianin hei hi a hma ka siam tawh ang kha kan starter base ah te kan trading hall hmasa te ka siam tawh ang kha a ni a hetiang hi a thawk tha ka hria amaherawh chu tunah hianin villager pahnih chauh hmang lo khanin villager pali kan hmang chin ang a a chak sawt tur a ngai ang. Spoiler a chak sawt lo. Naupang leh tikhan villager a lian ho kha an chhuak thei a tihian kan la chhuak ang a minecart hmang hianin hei hi farmer villager nih kan duh a pumpkin trade ngei kha kan duh a ni. Chhang trade kan duh a umm chhang a trade a kha khan chhang hi emerald hmangin kan leng a umm pumpkin trade tawh pumpkin come on come on pumpkin are ready yes pumpkin first try first try woo Chuanin ka lam zawh hnu chuanin tinglaiah hian kan pumpkin leh watermelon farm kha a lo to tha tawh khawp mai a chuanin kan la char char a hetiang ho hi tihianin a instant mine thei a kan hriat tur chu nakinah hei hi ka la siam tha dawn a a sirah hian hei a chhia hi a lo awm zauh zauh a zan a lo nih khanin mobs an lo spawn a mobs ho kha hei thlai chunga an tum hianin an ti chhe thin a chuvang chuanin mob spawn theih loh turin light kan dang a aw haw mai rawh aw tikhanin umm leng rei mah mah a ni an lo hau nghal char char saw eh ka tel lo re re a tichuanin kan villager ho an lo pian hun kan nghah chungin tihianin kan pumpkin leh melon kha kan lo farm char char a engemaw zat kan nei tawh a ni. Engvai nge villager ho hi pumpkin leh melon trade kan duh kan tih chuanin a thenkhat hian melon chiah hi an trade thin a chu chu kan duh lo a pumpkin kan hralh khanin melon pawh kan hralh thei a melon chauh hralh kha chu a hlawk lo a ni. Villager ho an lo sei len hun ka nghah chhungin tunah hianin turtle ho satel ho hi chaw te ka lo pe a kan mob farm ah khan reilo te ka lo afk a bone tam tak kha a lo awm a bone tam tak kha bone meal ah kan siam a tih hianin sea grass hi kan lo nei teuh a heti ho hi satel ho ei duh ang chi kha a ni. Chutichuan kan villager pakhat chu lo sei lian leh tawh a kan villager pakhat hi tihian kan la leng a ni pawh hi farmer villager kan nih tir ang a farmer villager hi pumpkin leh melon trade kha sawm tal neih kan tum dawn a ni. Nangmah chiah hi kan nghak che aw nangmah chiah hi kan nghak nangmah teh teuh hi kan nghak che aw pakhat kha tikhanin a lo sei lian ve tawh a kan villager farm hi tikhanin kan en chhin ang a chutih rual chuanin heti ngaiah hianin tunah hian carrot ka ching a kan carrot ho hi ah bone meal hmang hian ka ti thang lian zel ang a mob farm kan nei tawh a uiawm lo a bone meal hi chuvang chuanin heng tih ang a hman hi pawi lo a ni kan hmang char char ang tih ang atan hian. Tikhanin kan villager pali hmang hian an villager breeder a siam them tih kha kan en chhin dawn a ni deuh a khat vel cave keng a ka rawn let leh vat ang. Aw tikhan hei hemi hi ka pe leng a ka lakho hmasa kha chuanin kan F keng a heti laiah hianin a sir deuhah hianin kua ka chhim nga tih hian ka awm mai dawn a ni umm tichuanin satel kha chaw kan pe leh a satel ho hi satel naute la hmu lo tanin tunah hian satel naute an lo awm a hei kan hmuh ang hian satel hian. Naute hian tiang hian a piang thei a ni tih ka lo hre lo reng reng a minecraft ah hianin tikhan a lo awm a ni. Aw tikhan darkar khat vel kha kan lo AFK a kan carrot phun zawh chiah te pawh kha lo to lian vek tawh a tihian kan la a ka pickaxe hmang hian ka la a chhan chu fortune ka pickaxe ah hian fortune tree a awm a khami a drop kha a tam ve sawt a ni. Kan villager breeder pali hmanga kan tih kha a thawk lo a awmzia a awm lo a pahnih dang ka khan paih bo leh a pahnih chauh kha an awm tawh a tunah chuanin a chak lutuk lo maithei a mahse engin hei hi a work a a tha a ni. Chuanin kan hmuh ang hian heti lai kan melon farm leh kan pumpkin leh melon farm ah khanin glowstone leh tikhan glass kha ka lo dah a mahse glowstone hi ka la daih lo a ka daih chin chin kha ka lo ti a tingah hian tiang an tih chhan chu mob khan spawn thei tawh lo a engah khan mob an spawn tawh lo anga chuanin an lo rap chhe thei tawh lo a ni aw aw farmer villager hi sawm kan duh kan ti a umm pakhat chiah a ngai tawh a villager ho kha kan en leng a an la an la teh deuh in ka hria e aw an lo thang lian tawh a nih hi umm an thang lian tawh a kan dah ang a umm hei pawh hi kan thawn phei nghal ang a pumpkin trade ngei pakhat kan duh a ni pumpkin trade kan neih hmain chhang trade hi kan duh hmasa a chhan chu emerald hmangin kan lei dawn a umm khanin kan en leng a. Pumpkin a treat lo umm engtin nge kan tih ang aw hei umm umm lo bo daih nih kha la leh mai ang aw a dang la leh mai ang. Pumpkin a treat tawh tur a ngai ang tuna mi hi chuan hmami kha chu pumpkin pawh treat lo a hman tlak vak chuang lo a bo daih mahse ang a pawi lo. Pumpkin trade rawh ai trade lo ah pumpkin trade lo a umm a vawi hnihna pumpkin trade lo chu entir nan apple te pawh hi lo lei ta la kha kha a vawi thumna a ni a ah pumpkin khan trade leh thei tawh lo hei melon chian an trade chuvang chuan hei pawh hi umm aw hi kan melon farm kha a ni a tilai ah hian pumpkin te melon te ka ching a ah khawnge kan villager kha lo bo leh ta umm dang nghak leh lawk mai ang aw. An carrot sawi lo hmu em? Sawn teng em em a tam zawk villager in an nei thei tih ka hre lo re re. Aw encheng deuh ang hetah hnuaiah hian carrot chu an vawm thin tih chu ka hre tho a mahse engin sawn teng em em a tam zawk an vawm thei hi lo he ka villager te hi carrot ka pe nasa mah mah a ni saw tih ngaihna an hre lo nuih saw tam lutuk a. Ehh tih chi loh ve. Ka maw ka lo lawk umm in carrot kha min lo pe then thei em pe then thei lo umm hello hello khawnge naute naute nei lo mi naute lo nei teuh lo umm aw a aw aw a ka pe vek tawh chu umm tikhan ni mai umm a bang hi nei ru bye. Hello, hei hi tikhianin kan villager kha a lo lian tawh bawk a, farmer villager a ni ang a, hei pawh hi ah potato kan duh lo a, chhangthawp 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 ni lo tlat chhangthawp ni rawh umm chhangthawp kan lei sak cheng a chuanin chuanin kan en ang pumpkin ni rawh pumpkin ni rawh en ang aw yes pumpkin umm huh tikhanin. Kan duh tawk tawh hring a, kan lam leh lawk ang e. Ka lam zawh hnu chuan zombies ka zawng nghal a, zombies hi villager ho zombie a chantir tur kha a ni a, tunah hian pahnih an la awm hlauh a, an pahnih hian chem ka pe ve ve a, pakhat zawk hian a chhar a, mahse pakhat hian a chhar duh loh vangin pakhat zawk hi chu ka that a. Pakhat zawk ka thah hnu chuanin pakhat zawk kha min rawn zui turin ka ti a, tikhanin min rawn zui zel a, chuan tingai kan laih khuarnaah khanin ka kal thlak pui ang a. Tunai hi zombie sawmna tur kha a ni umm khan a rawn phei thei a rawn phei zel a chuanin a rawn phei lai khan tunai hi ka lo ti phui daih a chuanin a lehlam pang pawh kha ka ti phei leh nghal dawn a amaherawh chu ka phei pah hian zombies pakhat a lo awm a zombies nen khan ka inbei leh a zombies pakhat kha tikhan chem kha ka pe ve leh a ani pawh khan a chhar hlauh a amaherawh chu damage a nei hnem hle mai zombies pakhat chauh aiah tunai hian pahnih dah ta ila ka ti a chuanin ka khar tawh hnu kha ka hawng leh a. Chuan sawtah chuan zombies kha a lo awm bawk a an pahnih khanin chhaih chhuah ve ve ka tum a chhaih chhuak ve ve thei lo a phah zawk kha a la tang a heti lai ka kharna pawh hi ka hawng leh a chuan saw pawh sawn min rawn zui mek a ni tih ka hria chuan ka let a ka let leh lampangah pawh hianin zombies pakhat kha a lo la awm reng a kha pawh khan min rawn sat a amaherawhchu ka inchhut sual a. ka thi ta a ni. Aw tun episode tan chuan kan lo duh tawk leh hrih tawng a, kan hmuh ang hian satel ho khan lo pung nasa mai a, vawiin tan chuan Minecraft a khel nasa mah mah a, kan duh tawk leh hrih phawt ang aw. Bye.